Vawinia Press mi lo kal khawm te inzavai chungah BJYM Mizoram Pradesh hmingin lawmthu ka sawi a, hmasa in inhmel hriattirna introduction nei lawk ka duh a, kei hi Lalramdinliana State BJYM President ka ni a, ka ding lama mi hi Fiona Vanlalzawni Sailo a ni, State bjp thalai Vice President a ni a. Ka bula mi hi tlangval Lalramdinfela IT in-charge a ni a, chuan ka sir a sir leh mi hi Vanlalzami State Secretary a ni bawk a, tin khatah khan kan General Secretary leh kan Vice President an awm bawk a, tin vawiinnia tianga press mite kan koh chho koh khawm chhan chu ih ni 15 khan kan Prime Minister zawm tak Pu Modi chuan thalai te tan scheme duhawm tak mai a rawn launch thar a, chu chu Zoram mipui te leh kan thalai pui tena an hriat kan duh si a, keini party chuanin chung zawng zawng hrilh hre tur chuan kan press mite hi koh khawm ang tiin chutiang ruahmanna chu kan siam a, chumia he hun hlu tak kan in hun hlu tak senga vawinia mi rawn tawiawmna lawmthu kan hrilh bawk cheu a ni. Kan press statement hi kan chhiar chhuak anga chuan chumi zawh lamah chuan zawhna awm ang ang te a tul a tul angin kan inzawt dawn nia. Prime Minister Modi chuan i 15 June 2022 khan scheme duhawm tak India thalaite tana Armed Forces a thawhna tur a puang a, he scheme hming atan hian Agnipath tih a ni. He scheme hnuaia thalai thlan te chu Agniveers tih a ni a, koh tur a ni. Agnipath hian ram leh hnam hmangaih tak tak te tana ding chhuak duh tan kum li chhung Armed Forces a thawhna tur a ruahman sak dawn a ni. He Agnipath scheme hian Armed Forces chu thalai ten tho thang tha tak zia zia an neih thar lehna tur atana hma a la dawn a. He scheme he scheme hian ram leh hnam tana thalai te tan sipai uniform mawi tak maia ha a tunlai thiamna leh changkana zul zuia hlawk leh tangkai thei ang bera chhawrna tur a ruahman dawn a ni. He ruahmanna kal tlang hian kan sorkar laipuiin hna tam leh zual siam kawnga hma lak that zia leh a entir tur bakah hma lakna mumal leh hlawk thlak taka hman dar tur a ngaihtuah zia a ti lang a ni. Key feature, Ram leh hnam tana Agniveers tih hmingpu Armed Forces a thawhna hun tur hun tha leh remchang a ni. Lei van leh Van leh tui lam sipai Agnipath scheme hnuaia lakna a ni. India ram India pum huapin a thiam dan indawta sipai lakna a ni. Thlatin hlawh tha tak Sevanidhi Incentive Service Salary Package hmanga an hlawh a hlawma thaw zawha pawisa lak dawn theihna a ni. Sipai tluantling ni chhunzawm thei tura dawhsan pawimawh tak a ni. A hmun a zira group tin atanga 25% te tan thiam dan leh thawh dan a zirin kum li hnu pawha sipai tluantling ni ni theihna tur a ni. Scheme thatna te Armed Forces tan a tha a, Indoni khuaa inralrin leh zualna tur atan a pawimawh a. A tha tha thlan chhuah an ni a, Indian Armed Forces tana mipui laka hmelhmang thalai leh viak tha lak Viak tha tak lanna tur a ni. Skill India hnuai India hnuaia hlawkna tam thei ang ber neih theihna tura hmalakna tha tak a ni bawk. Mimal tan thalai ten te tana chanvo tha leh zual neihna a ni. Sum leh pai lam hlawkna leh manhla tak a awm bawk a. Sipai training tha tak hmanga mahni inring tawk inrin tawkna tha leh zual neihna India khua leh tui tha leh zual neihna a ni. Mipa mipa bakah hmeichhia te tan pawha ram pum huapa inthliarna awm miah lo a service tha tak neih theihna remchang a ni. Khawtlang ah khawtlang ah khua leh tui tha tak mahni inthununna tha leh thiam thil ngah tak te tam leh zualna a ni. Scheme pawimawh zual te kuminah Agniveers sa singli sangruk lak tum a ni. Eligibility kum 17 leh atanga kum 23 khalai kha kum 21 tih kha ni zanah ih kum 23 in an lo sana kha kha min lo correct sak dawn nia kan statement siam lai khan 21 kha nia hamthatna kum khatah cheng nuai li leh 4.76 lakh lakhs kum lina 6.92 lakhs vel allowance allowances ei leh inthuamhnaw zin vei vana che sual palh emaw ngaihna thi Ngaihna thiamna hrang hrang a awm a, Seva Nidhi thla tin hlawh 30% dah kawl sak an ni ang a, a zat ve vel sorkar atanga dawng bawkin income tax awl thlap sum lawm a tawpa lak theihna a ni. Thihna chungchang, thihna tleng palh thula thawh ngai miah lovin 48 lakhs thleng leh service lai thihna thleng palh ah pawh 44 lakhs vel luman an luman awm belh a awm belh bawk. Ramtui lei lohna ramtui lei loh lohna palh thulh chetsual dan a zirin cheng 44 lakhs emaw 25 lakhs emaw 15 lakhs emaw dawn theihna a ni. Heng pawisa hi chetsual dan hrang hrang 100% emaw 75% emaw 50% emaw ramtui lei lei lohna ang zelin inthlanna hemi atana atana inthlan inthlanna hi ram pum huap langtlang tak leh hau tak tham taka duan a ni a. Cadet tluantling nih chuan sipai pangngai angin hlawh fix in an la ang, pension pawh a hun laia ruahmanna awm dan ang zela kalpui a ni bawk ang. Kha kha kan statement chu a ni a, zawhna te a awm leh kan in zawt dawn nia. He thil in do dal nasa khawp mai a, thil thenkhatah phei ka chuan ka buai a te chhuak fo ta. A tha lo nia an sawi nasa na chu kum naupang te i kum i sipai an tang a, kum li an tang a, a hnuah na thar zawm leh ngai dawn a tih te kha a ni ta. Chu chu tha lo nia an sawi viau laiin helai a tha deuh ang i rawn chhuah lai a hi eng nge chhan? Aw zawhna kha kan chang lawk. I tuna scheme tam tak hi central ina scheme an launch te hi dodal tun awm zel a ni. Dodal tu awm mahse an kal tlang pui chuan a thatna kan hmu leh zel a ni. Hei pawh hi tunah hian a thatna kan hmu chho tur a ngai la. Chuan kum 17 atanga an han tih kha an sawisel viauna pawh kha awm a mahse I hna hmu lo tam tak India ramah hian awm a tha lai. Khatiang ho hna an hmuhna tur chance kha an siam dawn ta. I khawi lai maw a rui thle vel mai mai tur te leh hnathawhna tur hre lo leh khatiang ho tan khan an cigarette man tur te an waste mai mai lohna tur khan sipai an tan phawt kha chuan ram dang changkang zawk ten an lo tih ang khan i British ah te pawh kan hria a, sipai an tang a tikhan discipline tha tak nen a rawn awm chho a, anmahni thalai te tan hna tam tak kha an thawh chhunzawm theih phah thin a, khami zu zui khan tunah hian hma kan la chho mek a, chu chu thalai tana tha tur ang bera ruahman a ni. Thalai tana tha tur tih englo reng a tunah hian tuna kum 17 atanga 24 kar a ni ta a. 23. Aw, an rawn extend chiah a ni. An rawn extend a kha kan. A kha kha tun aw. Chu chu ka lo sawi tel lawk kha ka disadvantage nia ka lo hmuh dan a nia kei pawh. Entirna kum 17 atang ta sela kum li tang ta sela kum 21 a niin a pension a a retire dawn a. Kha kha a nun a bul a tan dawn chauh a, kha dah khan tih tur nei lo a a awm a, kha chuan A thazatna kha khati laia rei lo hle a lo tih ve na kha laia kha eng nge a ni lo zawng khan a kal palh thei a ni. Tin, employment chungchangah pawh entir nan kum 21 kan ni a, emaw 22 chhoah te chuanin thalai pangngai chu an graduate a, eizawnna hun an tan dawn chauh lai kha a ni ta a. Anni chu pawl sawmpa sa khatia kal tur kha an nia chung chu minu-ah kum 21 hnih hnih bawr chhuahna an retire ang a, tah khanin employment problem hi a nasa zawk thei ang em tih laiah kha ka lo ngaihtuah tel ve a, chu chu a disadvantage tih theih a kan lo ngai leh deuh a. Khami ah kha chuan maw an pension ah khanin pension chhuahpui kha sum eng emaw zat an nei dawn a, eizawnna dang kawng an dam dawn pawhin An ti tan ah kha. Kha pawh kha in pa kha ti nia in lam sawm a pek tur pawh kha an ni hran in ka hre lo. Kha pawh kha in pa hei installment ang a pek tur kha an ni ta. Chu pawl sawm te an zawng a, tunah after 4 years an retire an retire then te chu full year dangin an lut mai thei a, performance tha zual te chu. Amaherawhchu entir nan tikhanin kum sawmhnih 23 ah pawh ni se han retire ta se. Pawl sawm chauh an lo zauh a, pawl sawm zawh te chuanin hna hmuh tur awm lo. An zir chhunzawm leh tur sia gap kha an lo zui tawh dawn sia. Khalai velah khanin. Khami ah khan maw an an zawh hnu an pension ah khan equivalent class 12 certificate an pe dawn. Chu bakah bank loan, bank loan kha an tan lak a awlsam bik dawn ta. Certificate kha mahse eizawnna hman tlak si lo a thiamna skill a kha a ngai zawk se certificate a ni lo a thiamna kha a ngai ta a. Tin chu bakah an tih hran a pawh kha sorkar leipui intia kan lo chhiar ah pawh khan thalaite tana thatna vang lo ngawt ai mah chuan sipai hlawh atana sum seng nasat lutuk tih thiamna tur atana tih kha a ni ta. Tin helaiah Singri leh Sangruk lak tum a ni tih kha nangmahni kha chuan in rawn sawi danah khan tha viau ang khan lang ama erawh chu kum tin hi mi Singruk bawr vel hi sipai chawl an awm a, chumi vang chuan rally pawh vawi zah vel nei kum tin a ni thin ta, a danglamna kha awm chuang lo ni tih chu leh tho a na. Tlem a background ka lo pek belh lawk aw hemi scheme ah hian i information hrang hrang kan dawn bakah leh news articles Times of India rintlak tak tak a te rawn chhuak ang ho ah hian Tunah kum hnih chhung an lo zir tawh ta nih chu maw tuna ih an scheme chhuah hi an launch hmain chu chu an tih dan bul phung kha chu ih ram hrang hrang United States, Germany, Israel, France a tam mai ram pasarih pariat vel niin ka hria khami te military skills defence khami zira la khawmin a tha tha India leh India citizen tana a in a in match thei tur ang ber ang zawnga A tha tha an tih te lawr khawm a, tunah an scheme hi a rawn siam a ni ta nih chu. Chu chu hetah ka puin a rawn zawh pawh kha a dik lutuk a, an an tuna an protest na chhan te leh hetah puin a rawn zawh leh kum kum 17 lekah chuan tih te kha chuan for example Israel ah khuanin hmeichhia hian compulsory in 2 years an serve ta tun ang chi tun ang bawk hian ram changkang zawk in tina rei tawh ta nih chu. Chu India hian kan la lut ve dawn chauh ta. Chu chu yes, military defence pension leh khami an sum sena tam lutuk khami tih hniam nan te pawh khan ani chuan thil thil tha tam tak a in fawk khawm ta ni chu. Chuan at the same time in inhlawh thalai te employment pek na turin leh society a society a keimahni discipline tha zawk te kan in tu theihna turin khami military a kum tlem te chung an va serve a, an rawn chhuah leh khan skill an zir chungin skill training hrang hrang an pe dawn bawk a. Chung pawh chu verify thei turin an press release tawh hnu Times of India te awm ta. Skill certification, higher education kha khami kha an training chungin provision a awm dawn ta nih chu. Chu chung vel ho lawr khawm zawng zawng a scheme a rawn siam chhuah kha ni ta. Bakin keini chu Mizo society han lo en taila tunah hian kan naute lehkha zir maw line fum fe nei lo enge ni dawn tih pawh 12 pawh ni tawh 11 pawh ni tawh engmah an la hre lo. Khang ho tan te khan heng option hi awm chuan a that leh zualna chhan chu an mandatory ni lo ta, compulsory ni lo ta nih chu. An duh chuanin an apply nga, an tlin chuanin an lut thei ta. Chu chu tuna kan nau zirlai te tam tak line la nei lo, nih tum pawh la nei lo, heng ho tan hian a tha dawn zual bik in ka hria. Tuna kan current situation Mizoram tan hian kan in hmeh zawk fu in ka hria. Tawng thiam lok nan chuan a tha viau mai thei ang vel a ni. Ka ngai deuh mai chu. Tawng thiam nan mo tawng leh skills. Engkima. Engkima discipline. Scheme a nei leh an dawn dawn hrim hrim pawh khan sipai lampang leh hria leh sipai lampang te rawn an ni lo hrim hrim in ka hria. Rawn ni e, an ma an ni hei an ziak vek alawm, an ziak vek alawm. Ai an rawn. Army hei kan chhiar lawk ang aw. The proposal has been framed by the Department of Military Officers, Military officer. Staff by military officer. Kami department pakhat chaw lo kan ro. Abak sipai officer dang leh hemi pension leh hemi sipai lampang thia leh lo in rawn lo hrim hrim a. Chu wang le sipai ho tu tam tak te pawh hi tunah hian an phun nasa em em a. Tin hemi scheme eng lo hian hemi sipai pa ngai a an lak eng lo hi a hlutna hi a tiniam thei ngam daih hi zawhna tam tak pawh a awm. Oh, a awm chu chu a e enge a hlutna a ti bo thei em tih khanin khami rebuttal ho kha a rawn kalna chu tuna Jat regiment kan nei ta, Sikh regiment kan nei hrang hrang kan nei ta. Khang ho khanin a rawn sawi chu military army background kan nih chuanin kan fate tute khatiang vang khan lineage ang khan an kal tlang ta. Chuan khami khami kha i a ti reng em anmahniin a bik deuh niin ami kan nei kha an ui ta a nih chu. Chuan tuna an scheme rawn chhuah hian All India, All Block, India Block ram hrang hrang kil khawr chin rengah hian Army, Armed Forces hi kan nei tur a ni, kan thlang chhuak thei tur a ni tiin an anni anni chuanin in in inchawhpawlh Army ah khan khatiang a bing deuh ni lova India ram pumpuiin kan neih theihna turin khati zawnga an hma rawn lakna khan i tel bawk a ni.